delete thing na channel lo thlir thin tu te chi bai ule ka channel a subscribe lo ten subscribe thu turin ama sa in kan ngen chu ni emi hriat na thazam nerve chak lo nerve na thana kan ti te nerve che kan ti chung chang te kan soi do na a hriat na thazam kan ti hian nerve kan ti hian in chi hrang hrang om ve a chi thumin na then theya a in zom deuh vek ma sela ama sabera chuan central nervous system an ti a hei hi kan thuak le mi kan hnung zang ru kara om kan ngong te spinal cord chung chang hemi lampang hi ni a sympathetic nervous system an ti a hemi kan taksa chung ko chung lam nerve hi ni a peripheral nervous system hemi kan taksa pon lam hriat na thazam hi ni a tuna nerve thalo nerve na nerve chak lo kan ti thin ber hi chu hemi a pathum na peripheral nervous system hi ni a ei tuna kan soi tum ber po ni hemi nerve thalo le chak lo te tiang lan chu dan te an soi la hemi kut le ke te hit a amu chur chur theya hemi khoi le thil ngorin ade po in a chomol theya chuan hei khup chak lo khup ru chak lo te khup dur sui le hemi ti hrol chak lo te po om theya in kal the lo na ke te po zeng thei ani e ba ka kut ke le mai vel te po a hit in a sahut hut theya ke avung theya a chak lo theya mi lum le vot clear han the lo na te po om thei e ba ka hian na tura ngaya na hriat thei lo te om theya na lo tura ngai khoi lekamo han ti lekapo na em te po kha om the ni in kut le te a chuanin emi kut kor emo moza emo to tak bun ang te pon om nom lo na om theya in nar thalo le chak lo wang hianin bi pin hiam te ko thalo te emi thlan tlawak pak te le mi pa chuanin sex lama chak lo na te po om thei ni accident wanga nar thalo hi chu ni danga soya da ila ina nar thalo ta na thil tha ele in turte le kan til tur le tilo turte an soi theyang ama sebera chuan vitamin le minerals tlak cham wangin nar thalo om theya in minerals sa chuan magnesium tlak cham wangin nar thalo om theya in tianga hian almond kan ti te cashew nut le khokher ang te hianin magnesium apai tha a etam a tha a tin nerve na hian na em mai torzo lo khop ana te po om ve thei tianga chuan opioid analgesic kan ti mai tramadol ang te hi lena chok zang khai thei bera tin thai na hring duk ang chi spinach te broccoli te asparagus te hi e a tha a in mizoram ba kan theile thlai de chona ti thavek maya heng ti hianin nerve ta na tha vitamin B group pa ya vitamin B group zinga hianin a big takin B1 thiamine B6 pyridoxine le B12 cyanocobalamin na oma heng ti hi nerve ta na thaveka chuan damdoi pakhat lar tak mai neurobion 4 anti a heng hianin vitamin B1 6 le 12 te hi pa ya hi nerve chak lo le nerve thalo ta na damdoi thatak mai ni a in he ba ka hianin methyl cobalamin na om le a methyl cobalamin hi cheda kan soi vitamin B12 active form khani a heng te po hi tha a in alot nerve na wangin za mu thelo te tiang te om thina na te khatia khan methyl cobalamin le emi anxiety damdoi le tiang te pregabalin te gabapentin te ba ka ami tip te le in te po an petel thina eng te hi anxiety a te le depression damdoi ta pon mang thina ma seng hianin nerve na kha a chaw zang kai the ni
chamomile tea chamomile thingpuian ti a hengte tha a green tea tha a passion flower anti a passiflora hengte pawh hi tha a milky oat anti mai avena sativa te pawh tha a ginkgo biloba ti te pawh hianin nerve na ti zia om theya tin aveng theya valerian anti te pawh tha a hengte hi Mizorama kan hmu lo ani pon online atang te pon acha theyanga nerve na tiang thalo tan chuan kelo nga tia a leya han kalthin te pawh hi tha a keya kalthim thrim morning walk nei te hi nerve ta tha a tin hei hanjik marvel stretching kan ti te heng te pawh hi nerve ta nia tangkai em a ni eng hnuaya han om thin te pawh tha a tin zun thum nat na hianin enkol lo hianin nerve a khoi theya zeng te pawh siam theya wangin zun thlum na nei tan chuan hemi nerve na kan nei lo nan zun thlum control a poimo khop mai in ayurveda dam doi pakhat ashwagandha anti hi nerve ta nia tha a nerve se to te pawh kha a siam tha theya hei ba ka hian acetyl L carnitine anti a hei hian nerve se tu te veng theya ti zia om theya hei ba ka coenzyme 10 kan ti te pawh hian nerve a siam tha thei ni michela soyang kan heng te pawh hi Mizorama om lo ni chuan online atang te pawh na cha mai thei ani N-acetyl cysteine anti hei hianin nerve aveng nerve thalo aveng theya N-acetyl cysteine hi balhla te le bean te hianin apai tha a in kha kan soi te kha a engma ber kha kan mang theyanga avai ti pawh ngai chuang lova ngei zong te ein ang lova tin ni chenda kan soi ang khanin kan rama thele thai na hring thei te hi heng te hianin minerals te nerve ta na tha chenda kan soi B vitamins te kha pai tha em a etama poimo khop mai tin ti lo tu te pawh kan nei ve mesial zuk na sat hi nerve ta thalowa mesial zuk lo emo zuk te ba mo poimo anga tin ajino ena satu tu khianin nerve thalo mai sahut hut kut ke sahut hut te pawh siam thei chuwangin echin to khriat angai in kuwa te pawh nerve ta thalowa zu te pawh nerve ta thalowa tin kan soi fo nerve ta na tha pakhat chu twisik in tambok hi nerve tan lo thale bok ani hang kha nerve thalo ta na tha thil tha e tu tha le ti tu le ti lo tur te kan soi thei chu di te se